Thu hei kan sawi hnem ve ta malh malh viau mai a, thusawina hun hi a zalen thin bawk a, darkar hnih chuang thusawina hun min pe thin a, a hmang zo lo deuh thin a, insum lo leh hun rem vak lovin thu ka sawi thin a, kan sawi hnem tawh viauin ka hria a, kan sawi duh chu a tir lama sawi awm tak a nih tehlul nen. Pathian thu ka sawi naah hian ka ti a, keimah thil thleng te sawi ka ching a, kan tin kan chhungkua te kan rawngbawlna thil thleng te ka sawi tel thin a, hei thil dang vang ni lovin hawi ziakna mi emaw ka chhiar ka rawn sawi chuan ka sawi dik lo palh thei ni. Mi sawi ka sawi chhuah chuan ka lo hresual palh lawk thei a, chuvang chuan keimah nun ngei Pathian thu nung leh thil ti thei kha ka rawn hlan chhuak thin a ni tih kha Kan hriatsak turin ka ngen duh chauh a, Pathian hi min be thin a, min bia kan ti awmzia chu thil siam kal tak ten Lalpa hian a mite hnenah thu a sawi a sawi thin a, kan rawngbawlpui pakhat chanchin hi an sawi a, amah chuan direct chuan min hrilh chiah lo va, tumkhat chu Hingpui fe hi a lei dawn a dawr an ti, hei engzat man nge an ti a, cheng sawm man an ti chiah ka Hallelujah ti a ti. Engti nge i van lawm awm em em ve an ti a, inpui fe ka lawmna pawh ni lo, cheng sawm i rawn ti rual chiah leh Hallelujah rawn thleng kha in rual a ti a, cheng sawm avanga lawm kha lo ni lo, Hallelujah rawn thleng kha lo rual chiah ni awm e. Tiang deuh khan kan thil ti engkimah hian Pathian hian a nihna chu a pe thin a, motor khalh pah te, thleng sil pah te, hna kal kawngah te Lalpa hian a mite min pe thin a, chung chu Pathian ka hnenah a inpuan tam dan ber a ni thin avangin, Chung thil hmang te chuan simple tak takin ka rawn sawi thin a ni tih lai te kha kan sawi lang ve duh bawk a ni. Hei U PBK Liankhuma leh Nula Thelmai te kan zingah a rawn tel a, kan lawm hle mai a. Mizoramah chuan kan rawn bawl tu neih that ber te zing ami a ni a, Australia ram hian in chang rei lutuk mah mai maw ti ka ti a, tiang khan hetah Lalpan a hmang a ni. Hna a thawhpui a ni tih kan hria a, he amaherawh chu hmun hla deuhah West lam pangah an awm ni ten ka hria a, mahse Rambawi nen zawk an lo inhria a zalin a, helai a rawn tel thei hi kan lawm hle mai a, Aizawlah pawh kan chan mang loh te helai hmuna kan inhmuh hi a lawmawm hle mai, keini aina haw tai vek turah ka ngai a, kan sawi tawh khan kar leh bak kan chang thei tawh lo a, chumi hnuah pawh rawngbawlna lampang te lo tel zel tur pawn mipui te kan ngen in kan hria hmasa bawk che u a ni e. Zaninah hian Pathian thu pawimawh tak mai rawngbawltu kal rei tawh in ti ber pawn a mamawh. Ringtu bul tan tir ber nia inhria pawn a mamawh. Mi chak lutuk a inngai leh chak lo ber a inngai pawn an mamawh ni ka hriat Pathian thu rawn sawi ka tum dawn a. Ka rawn sawina ka chakna ka tisa chakna a sang lo mai thei a. Nimahsela ka theih tawk ka chhuah dawn a, Lalpa hnathawh chu engmah a dang dawn lo tih ka hria a ni. Lalpa chu fak in awm rawh se. Bawipa min thang that si ko se. Helai biakin bak kha chu chance ka nei vak lo in ka hria. Kan ti ve leh lawk a nih kha. Ka dam pawh pakhat ka la hria a. Bawipa ni thla chuan in pe se tih kha ka hre bawk a, ka hriat kha kan hmang ve leh a ni chu. Ka hriat hriat kha. Hian thlarau rawn tum khan law pawh ka hria a, kan sa nasa thin a khang te kha zaninah hian zai awm se kha ka ti ka ti a, helai thleng tu kawng ho hi min inthlahrung nge maw ni aw le ka ti a, U PBK te zai turin Thelmai te kan han ngen a, track an rawn keng bawk si lo va, ih hetah han kha la han sak a fa la han sak a, an tlan kual tak tak ula kha kha ka rawn lut ve tur a nia, ka khawsik pawh reh vek ka rin tel nen khan rinai khan kan lam tha duh lo riau mai a. Zanina kan thupui tur hi Lumbela rohlu, Lumbel chhunga rohlu tih pawn duh eng chhinchhiah theih ang. Kan thupui tur chu kan sawi nawn leng a, Lumbel chhunga rohlu tih a ni dawn a ni. Pathian thu hmun hi mi ka chhiar dawn a, Korinthon hi a mi ve ve ka chhiar ang a, Korinthon hi bung li ka chhiar hmasa ang a, chumi zawh Korinthon hi bung 12 mi ka chhiar leh dawn a ni. Pathian ti thianghlim mi lo ngaithla ang u. Korinthon hi bungli chang sarih atanga chang kawn a. Korinthon hi bungli chang sarih atanga chang kawn a. Nimahsela thil tih theihna nasat zia chu keimahni hnena mi ni lovin Pathian ta a nih thei zawkna turin chu ro chu lum belah kan vawk a ni. Thil tih theihna nasat zia chu keimahni hnena mi ni lovin Pathian ta a nih theihna turin Chu ro chu lum belah kan vawng a ni. Lehlam lehlamah neihsawhin kan awm a, nimahsela kan thaw a inpik si lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Mang angin kan awm a, nimahsela kan bei a dawng si lo. Tih duh daihin kan awm a, nimahsela kalsanin kan awm si lo. A van mak em he thu hi. Vuak thlukin kan awm a, nimahsela tih boralin kan awm si lo. Korinthon hnih vek. Kum 12 na, chang sarih tanga chang sawmna, hei ka Bible khen phei chuan Bible chang mak tih hian ka ziak a, mak ka ti em em zing ami a ni a, Korinthon hnih kum 12 chang sarih tanga chang sawmna. Tin, hriattirna te chu a nasat em em avanga hria leh lintharah chu Pathian inpuanna chu a nasat em em avanga ka inngaihhlut lutuk loh nan, Tisa hian hli mi pe nei. Setana tirhkoh kut khat hnaih nana mi hmang tum tur chu. Chuti lo chuan ka inngai hlu lutuk hna nge? Chumi chungchang thuah chu mi kiansan theih nan Lalpa chu vawi thum ka dil a. Tin ani chuan ka hnenah, Ka khawngaihna i tan a tawk e. Ka thil tih theihna hi chawlhlohna a hrin tih famkimin a awm ni a ti a. Mak em em mai chu maw helai chhuk thla hi. Chutichuan Krista thil tih theihna chu ka chunga a awm theih nan lawm em emin ka chawlhlohna te hi ka chhuang tawh zawk ang. Ka finna ti lova, ka thiamna ti lova, ka chakna ti lova, ka felna ti lova, lawm em emin ka chawlhlohna te hi ka chhuang tawh zawk ang. Chuvangin Krista avangin chaklohna te, chhiatna te, neihsawhna te, tihduhdahna te, hlawhchepna te ka lawm thin a ni. A lawmna hi a van mak tak em teh u. Tihduhdahna te, chhiatna te, neihsawhna te, hlawhchepna te ka lawm thin a ni. Ka chak lo apiangin a ni ka chak thin ni. Kan Pathian chu chhiar Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Pathian bak kun in tawngtai ang. Lalpa lu hmel chhung a lo lu. Rintu nun thuruk chu Sanila hian i mite hian a rawn puang ang che. Hei an tul leh pawimawh te kalsan in i thuruk hre turin a rawn kal a ni a. Lalpa i thuruk chu rawn hrilh la. Lalpa, chu chuan chakna thar keimah nen min pe reng lo se, ka hnenah pawh i puan kha, i mite hnenah pawh puang ang che. Lalpa lawmthu kan sawi chung zawng zawng chu Isua Krista hming kan dil a che. Amen. Thusawi hmasa lampanga ka sawi nen a inchhun zawk zel a. Zantin mai darkar khat te darkar hnih te kan inah pindanah tawngtaina tur hun ka neih loh vangin kan veng atangin veng thenawmah veng pathum pali panga te kal pelin tawngtaiin ka kal lawk lawk mai thin a, meng chungin ka tawngtai mai zel a, ka tawngtai nasa thin a, nitin darkar hnih tawngtai loh ka tih hun lai khan ka neih ka ring mang lo. Chutianga tawngtai ke ka kal lai tak mai hian ka thinlungah hi fiah tak mai hian Lalpan thu a rawn sawi a. Ka nia kal kawngah amah nena kan inpawlna mai ni lo, thuk leh zuala amah nena inpawlna nei a duh thu Pathian thu hi a rawn thleng a. Nasa leh zualin thlarau thilim chu ka hnenah hna a rawn thu duh hi fiah tak mai ka hnenah a rawn thleng a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A zan a zanin ka tlan haw nghal a. Ka mutbu ka siam a, ka bedding. Tichuan, tawngtaina tlang prayer mountain kan nei Aizawl ah. Durtlang a hming chu hre tawh thin ang ka ring. Chumi kham pangah chuan a awm a, motor ka nei lo a, bike tak hial pawh ka nei lo a. Khamah chuan ka bedding pu chungin a lawnin ka lawn chho a ni. Ruah a tla deuh sep sep a, kawng a nal hle mai a. Kan tawn thlu leh thin a, ka bedding te lung a ka zo leh thin a. Nimahsela keimah min turtui a chak em avangin chu tawngtai tlang chu ka pan lo thei lo va. Darzat ka hre lo, ka hriat chuan a thim em em tawh mai, ka hma lawk ami pawh ka hmu thei tawh lo va. Chu tawngtai tlangah chuan prayer set kan ti mai a, tawngtai pindan e ka hmu zat a awm a, tah chuan ka pan ta zel a, ka pan ta zel a, hetah hian ka innghat ang ka tih pindan ka thlang ta. Kawngka ka hawng a, ka bedding a chhungah ka dah ta. Ka pheikhawk hi pawnah ka dah a, kawngkhar ka khar chiah, ka bedding pawh kha ka phelh chho lo. Ka thingthi ta, bar ka phar ta, Lalpa, hei ka lo kal e. Lalpa, ka thlahlel lutuk tawh che a, nangmah nena inpawlna nung nei turin ka lo kal e. ti chiah kha. Keimah ai khan thlarau thil in kha min lo thlan vel a nih chu mawle. An pa chu pawhin awm rawh se. Ni chutah kan pastor pa khan a sawi tawh. Chutianga ka inhawng a ni tih a rawn chiah kha. Kha tawngtaina pindan te kha Lalpa awmpuina leh chenchilh a rawn khat tawp mai a, Lalpa chu pawhin awm rawh se. Mit chuan ka hmu thei lo. Nimahsela chenchilh tu min rawn luang khat tu hi awm a ni tih hi hai thei a ti lo. A hnai em em si min rawn uap tu kha. Khatiang em em a Pathian rawn inpuan a hnai chak kha ka hre ngai lo. Tleirawl a tawngin ka tawng pawh a ni mai thei. A hnai in tuk ka ti nge ka hre tawh lo. Ka Lalpa, i hnai em mai ka khawih duh che ka ti a. Pathian chu thlarau a ni, he tisa kut a khawih thei a ni lo tih chu ka hria. Mahse ka mihring tawngkam ka hmang a ni. Lalpa, i hnai em mai ka khawih duh che ka ti a. Pan kan phar chiah mai chu electric current hman ang na miah si lo hian ka kut atang hian min rawn kal tlang ta a, ka pum hian min rawn luah khat a, chhuatah hi ka len tawp mai a, Lalpa chu pawhin awm lo hre, a mak hi ka ti em em mai a, ka emotion a nih hi ka la hlau a ni, ka tho a ka insiam rem leh a, Lalpa i ti tak tak a nih chuan vawikhat chiah ka lo khawi lem che ka ti a, ka ban ngai chu ka phar chhuak leh ta. Tunah ka ngai ang chiah thar hui chuan min man leh ta. Pathian awmpui nei a khat hian ka khat a nih chu mawle. Hai thei tawh lo. Nimahsela ka mihring rilru kha a chak ve em em mai a. Ka tho leh ta, ka kut vei lam chu tukverh ka vuan a, lehlam chu ka phar leh ta. Lalpa vawikhat chiah min hrethiam rawh. Min khawih leh rawh aw tih ban ka phar chu a hma sawm sawm ai ka hui chak chu ka kut atang hian min rawn man ta. Hai rual lovin thlarau thilim chuan min chhung khat ta, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chumi zan chuan tawng hriat lo an tih Pentecost ni mian pawh kha ka chang ve ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka lawm em em mai a, thlarau thilim ngei mai chu min chhung khat a ni tih kha hai thei tawh lo. Kha pindan te mai nei kha min chelh tawh lo va. A thlang ah ka tlan thla a, a kawt zawn ah chuan ka tlan kual a, ka aw rawn tawp in ka au a. Sakei bang nei a hau hun chuan tui nge a hlau lo ang? Sakei bang nei Juda hnam a mi Isua chuan a ngam ta ka ti a, ka au chhuak ta a, ka au nasa em em mai. Ka mitthla ah hian kut hian khawvel a keng hi ka hmu bawk a ni chu mawle. Chu zawng zawng chu tunah hian ka sawi fiah vek lo ang. Zing khawvar dawn pawh hian ka aw ri chhuak tur awm tawh lo mahse ka aw ri la nei ang ang chu ka ri chhuak ve chel chel a. Sakei bang mai a hau hun chuan tui nge a hlau lo vang ka ti a, khua rawn em meuh chuan leiah ka lo mu a, ri chhuak tur mak hi ka aw awm tawh lo a ni. Ka lawm em em mai lawm avangin mittui hi ka dang seng lo a ni. Kei chu Petera nen kan an lohna deuh chu haw leh vat vat ka chak a ni. Petera chu Pathian inpuan atanga kan bawk te khawh a rawn thei em? Kei chu haw vat vat ka chak a, a chhan chu Frederick Lalin nih ka chhungah khan thlarau thil a cheng tih ka chiang lutuk a, Lalpa chu fak emaw se, Lalpa chu keimah hian nungin a awm a ni tih ka chiang lutuk hi haw vat vat a, Frederick Lalin nih ka midang lam kha zuk sawm chak tawh a ni tih ka thiam em? Frederick Lalin nih ka mithar. Frederick Lalin tih ka chhungah Krista nung tawh zawk chu zuk nun chhuahpui ka chak em em mai a, haw vat vat hi ka chak a, a tu ka chu ning lam pan chu ka haw ta a, ka inrin dan chuan thlarau thil mi min chenchilh tawh bawk a maw, eng ang harsatna pawh i rawn thleng mahse chu chu min ti buai tawh lo ang tih ka ring a ni. Eng ang lungngaihna pawh rawn thleng se a chak zawk thlarau thianin ka nei tlat tawh mai a, chuvang chuan chung lungngaihna te chuan min khawih tawh lo ang a, Manganna te pawh rawn kal mah se, harsatna te pawh lo kal mah se, thlarau thilin chak zawk ka chhum awm vek tawh vangin chu chuan ka nun hi a khawih che pha tawh lo ang tih rin dan ka nei a. Chu rinna nei chung chuan ka nun chu ka hmang chho ve mawp mawp mai a. Mahse Kohhran mipui duh tak deuh u, mak em em mai chu ka inrin angin ka chungah thleng reng reng lo. Harsatna rawn thleng a chu chuan ka nun a la ti buai thawk ni chu. Lungngaihna a rawn thleng a, lungngai ka hma chho ka rin loh nen ka mittui a tla reng tho sia. Manganna a rawn thleng a chu chuan min khawih lo vang ka tih teh lul nen a hma ang chiah nain ka thinlung hi a la khawih tho a nih chu. Kristian nun hi ka buai ta map mai ni. Enge Kristian nun hi awmzia? Ka la buai tho si, ka la lungngai tho si a, vawi tam tak chho nei reng ang. Thu chilna ka kal a, khuhsiat ka kal a, kemah ka lut a, ka nun hi a danglam tawh ka rin teh lut nen, harsatna hi ka hneh tawh ka rin teh lut nen, engati nge ka la mang an reng, engati nge ka la lungngaih reng, engati nge ka la chak lo reng. Chu zawhna chu mi tam takin a kan nei a ni. Kristian nun hi awmzia ka hrethiam ta tlat lo mai a, buai tak mai eng emaw chen ka awm a ni. Chutia rei tak buai taka ka awm lai chuan he Korinthon nih bu atang hian Lalpa chuan min hrilhfiah ta a ni. Lalpa chu fak emaw rawh se. He Korinthon nih bu ziakpui tirhkoh Paula a ni a. A lehkha thawn dang zawng zawngin inchhiar chuan Paula kal taka Lalpa inpuanna. Paula kal taka Lalpa thusa hlirin a khat a ni. Mahse Korinthon nih bu ka ngainat bik em em a chhan chu Lalpa kal tlang thin tirhkoh Paula, van thumna meuhah pawh a hruai tawh tirhkoh Paula, mithi pawh kai tho tawh tirhkoh Paula, kha tirhkoh Paula thlarau thilim luah khat thin rawngbawlna leh amah kal tlanga Lalpa inpuanna ni lovin Korinthon nih bu chu tirhkoh Paula mimal nun inziahna a ni. Kha Paula nun kha inzir ta tlat mai ni. Kan ke awm a kan chhiar ta mak ka ti em em mai chu tirhkoh Paula lungngai tih ka hmu hmasa ber a ni. Ehe. Paula hi a lungngai ve maw? Thlarau thil va khat reng engmah na tih buai tur ka ngaih lo kha a lungngai ve maw? Nakin a inhawng na lo pi ro aw, a tawng tih te ka hmu a. Tirhkoh Paula beidawngin a rum tih te ka hmu a. Rawngbawl chakna pakhat mah nei loin a chau ve tih chhiat te ka hmu tlat mai ni chu. Engmah ina tihbuai phak lo tur ka ngaih tirhkoh Paula kha a chau a, lungngai a rum ve thin tih ka hmuh takah chuan kan inhlat miah lo mai ka ti ta. Tichuan le, he Korinthon hi pui ka zir chiang ta. Korinthon hi bung li ah hian tirhkoh Paula hian ama nun leh ringtu nun chu hlum bel chhung a rawn huin a rawn khaikhawm ta a ni. Lalpa chu fak in awm rawh se. Enge hlum bel chu kan tih chuan lei vai hmun a siam nangmah leh keimah hlum bel chu kan ni a. Rohlu chu enge kan tih chuan chung lam atanga thil pek hlu ber kan dawn thlarau thianghlim min pek hi a ni. Lalpa chu fak in awm rawh se. Kan sawi nawn lem nia, hlum bel chu nangmah leh keimah vai hmun a din hi kan ni a. Rohlu chu chung lama thil pek hlu ber kan dawn thlarau thianghlim hi a ni. Chu chu ringtu nun chu hlum bel chhunga rohlu an ni tih chu. Tirhkoh Paula chuan ti hian hlum bel chhunga rohlu chu a sawi fiah ta zel mai a. Thil tih theihna an sat zia chu Pathian nena mi nih theihna turin chu ro chu hlum belah kan thawng a ni. A sawi ta zel, lehlam lehlamah nek sawrin kan awm a, kan thaw a ipik si lo. Mangangin kan awm a, kan beidawng si lo. Tih duhdahin kan awm a, kalsanin kan awm si lo. I lo hria reng, a chak lohna lang apiangin a chakna a lang zel. Hlum bel kan hmu apiangin a chhunga ro hlu chuan a rawn hliam khuh zel a ni. Hallelujah! Ka unau duh tak hei ringtu nun chu ni, buaina lak kian sak hi a lo ni lo. Harsatna chin fel sak hi ni lo. Lungngaihna zawng zawng lak bo hi ringtu nun a lo ni lo va, hlum bel chhunga ro hlu, buai thin, mangang thin, lungngai thin, an chak lohna apianga Lalpa an chakna rawn lang thin. Hallelujah! Lehlam lehlam a nek sawn a awm thawi bik si lo. Mangang a awm beidawng si lo, vuak thung a awm boral si lo, tih duh lo an kalsan si lo, kan chak lo apiang a Lalpa an chakna rawn lang thin he ringtu nun chu nei. Hallelujah! Lungbel chhunga rohlu ni, a lungbel a lang apiangin lehlamah rohlu rawn eng zel, a chak lohna a lang apiangin a chakna rawn lang zel, Lalpa chhukawkin awm rawh se. Mangangin awm a beidawng lo. Vuak thluk in awm a boral lo. Tih duhna in awm kalsan in a awm lo. Chuvang chuan ringtu nun chu pawina lak kian hi ni lo. Harsatna zawk zawk chin fel hi ni lo. Buai thin a ni. Lungngai thin, mittui tla thin, beidawng thin. A chak lo apiang a Lalpa chakna rawn lang thin. Lalpa chhuk ilo rawh se. Lungbel chhung a ro lu rawn eng chhuak hi ringtu nun zawk chu a ni. Lalpa chhuk ilo rawh se. Korinthon ni bung 12 a rawn sawi ta zel a, amah tirhkoh Paula chuan hling a nei thu chu a sawi a, Lakian sak turin Lalpa chu vawi thum lai a dil a, Lalpa chuan ka khawngaih nei tan a tawk e, ka thil tih theih nei chak lohna a sin tih famkim a awm ni. I zawng hian thawnthu ka hmu a, hemi ka sawi fiah thiam ngang hian a rah lehlamah chu kei ka awm a, a rah lehlam khua chuan rawngbawlna ka kal a ngai a, i lo mithla thiam ang ta maw? A laiah hian lui lian tak mai hi a awm bawk a ni. A rah lehlam atang chuan lawng chu ka haw ta a, chu lui chu heta inkar kai ka tum ta a ni. Ka inkar phei zel, ka inkar phei zel, a zat ve pawh ka pian tawh. Mahse lui a lian mai si a, a rah lehlam atang ka hmuh phak lo. A lehlam pang ka thlen dawn hnaiah chuan. Lung lian deuh mai hi a lo ding tlat mai ni chu. Chu chuan ka lawm khalh a dah tlat mai a, hel a rem bawk si lo, suar a nasa bawk si. Tichuan le Lalpa chu ka au ta, Lalpa, he lung hi min chawisawn sak rawh le. Ral leh lamah rawn ka bawl dawn maw? Awmzia taka chu i hringnun zin kawng i zawh lo pawn harsatna lian tak i hma hian a lo ding thin a. Lalpa, he ka buaina min chinfel sak rawh. He ka harsatna min lak kir sak rawh. Lalpa, he ka lungngaihna i min lak bo sak rawh, he lung hi tiin vawi tam tak Pathian bulah kan dil thin. Ka tawngtai a Pathian chhana reng reng ka hmu thei lo. Vawi thum Pathian bula ka dil hnuah chuan Pathian aw a rawn thleng ta. Ka fapa, kha lung kha ka chawisawn sak dawn che nge? Tui tam zawk ka rawn luan tir ang a, kha lung chungah khan i lawng ka kal tir ang. Lalpa chu fak emaw se, Kha lung kha ka chawisawn sak dawn che nge? Tui tam leh zual ka rawn luan tir ang a, kha lung chungah khan i lung kha kal tir ang. Unau dang Lalpa hian remmawi a sawi fo mai, ringtu nunai kan buaina min lak so min lak bo sak kher ngai lo. A chan chu tuna i lung ngaih ngawih ngawih na kha lo lak bo sak che pawh ni se, nun i hmang ang, kum a liam ang a, Lalpa min lak kir sak rawh tih i nei leh dawn tho. Engemaw tuna i mang alna kha lak bo sak che pawh ni se, hun a liam anga Lalpa min lak bo sak lo tih i nei leh dawn tho. Chuvang chuan Lalpa i phuaina lak sawn sak che ni lovin a khawngaihna tui tam zawk chu rawn luan tir a tum a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka khawngaihna i tan a tawk e. Ka thil ti theihna chak lohna sim tih famkim a awm ni. Tui tam zawk a rawn luan tir a, kha lung chungah khan kan lawm a kal a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Bible kan en hian ringtu nunah hian harsatna a hmeh mei sak hi hmuh tur a tam lo khawp mai. Sadraka leh Mesaka leh Abednego te kha an mei a hmeh mei sak lo. Bible chiang taka kan en phei chuan an tisa zual sauh tih a inziak hret hret. Mei kha hmel mi sak reng reng lo, Paula leh Sila te ngei pawh kha lung in kha Lalpa hi la chhan chhuak mai reng reng lo. Enge Pathian thil tum kan tih chuan Sadraka leh Mesaka leh Abednego te khan kha meipuiah khan dinpui tu an nei tih an ram lal ngei pawh kan Israel ah khan hmu se, an Pathian chu chawimawi awm se bu ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kha phuaina kha Lalpa la hmeh mi sak vat loh chhan che chu maw kha meipuiah khan dinpui tu i nei tih a lang dawn alawm. Tichuan i Pathian chu chawimawi awm dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Rawngbawl a ke kan pen chho deuh hian ka pa hi a min tuipui lo a, a chan chu fapa upa zawk ka ni a, ka pa tla chang dawl vat turin ka pa chu min nghak hlel hle a. Khalai rawngbawl a kan pen chuan thil chiang in lawm an tur, thil chiang chhungkua chawm lehna tur awm lo. Ka pa lung i awi thei reng reng lo mai a, a buaina pakhat chu Lalpan a ko tak tak che nih chuan dan rual i ni lo. Mahse Lalpan a ko che nge i phur e kal ve hrim hrim tih ka la ram thei lo a tia. Ka la khan ka lo phur ve thin ang reng bawk sia. A ko tak tak che chuan dan chi a ni lo a, nge i phur ve hrim hrim hi a ti thin a. Min ko a ni tih hi ka pa hian a hmu fiah thei reng reng lo a. Zan khat chu rawngbawlna thilah tlaivarin program kan nei a, zingkarah ka haw a, chaw kan ei kham TV ka en lai chu ka lo chau a niang, kan sitting room thutthleng hi ka lo muhil a, tlai takah hian ka harh chauh mai a, dar engzat nge tih en tura ka phone ka zawng kha ka phone ka hmu ta miah lo mai a, ka chhungte bulah phone in lo lai, ka phone in lo charge ang kan tih khan kan khawih lo reng reng an tia, pindan lam kan han zawh pawn ka phone kha kan hmu thei lo a ni. Chhungkua kan zawh pawn ka phone kha kan hmu tlat lo mai a, ka pa chuan chhunah kan chhuahsan vek bawk sia chian a ni lo muhil bawk sia, mi a rawn lut anga i phone chuan lak sak che a niang, phone nei lo i awm a ngai reng a ni mai hi min tih pawn mai a, pawi hi ka tia rawngbawlna mamawh in ka inhre bawk si a ni. Tichuan, chaw ei a hun dawn hnai tawh thawp a, ka pa bulah chuan chhungin khawm keimah kan hmang ange aw ka ti a, aw le a ti a, chhungin khawm chu keimahan ka hmang ta a, Pathian hnenah chuan phone ka mamawh zia che tawngtaiin ka thlen a, min pe kir leh turin Pathian bulah tawngtaiin ka dil a ni. Chuan chaw kan ei a, chaw kan ei kham hnu rei lo te ah hian tlangkar khat leh chanve vel chu liam tawh. Ka nau phone hi a rawn ri ta rel rel mai a, keimah ber kher hian ka lo va pick up a. Bawngkawn Police Station atangin a ni a, i rawn phei thei em tih chauh hi a rawn sawi a ni. Ka hlau em em mai a, a chhan chu khalai hma karah khan kan kawm chhakah khan rukru an awm a, chuan an rinhlelh deuh ho khan ko phei an ko phei tawh a ni. Chuan mit a lo hmutu khan thil bo zan khan thil rutu khan kawr eng a ha khan tia, a bo zan tak khan keilah pe kawr eng ka lo ha ve bawk a. Kawr eng kha case deuh leh khan i ko phei ve tih khan ka ngai a, ka hu phur em em mai police station an phei chu Remmawi hi ka hrilh bawk a, police in min ko tlat mai. I lo tawngtai pui rawh aw ka ti a, la hriat reng ka ring. Hu phur tak mai, zan khat lek chu lo ka pak a riak ve dawn ang aw ka ti. Min dawp chiam ang tih te kha ka hlau ang reng khawp mai a, kawr eng kha ka ha ve tlat chian kha misa ka chiang takin kan kawmsak a mi rutu ni miah lo kawr eng kha tho khan hmasa khan min ko phei tawh bawk a. Hu phur tak mai chuan ka phei ta police station ah ka va lut a, ka pu hei mi ko kha ka nia kan tia kan sawi chuan Police pakhat kha ka dawhkan hnuai kha a dap a dap mai a, eng emaw chin a dap hnuah khan ka phone ngei mai kha a rawn phawrh ta a nih chuan. Chuanin ka pu ka report si lo a, engtin in hmuh an ti i ta ni maw? A ti, aw ka pu ka ta ni e ka ti a, a mak khawp mai i report si lo a, phone pawh i hmuh leh leh i a har em em mai a ti. Nimahsela i van nei a nih hi a ti a, ka pu engtik a van nei nge ka nia kan ti a, chu police pa chuan hetiang police station ah vawiin ka duty ni nia a ti. Tichuan ka mawng hi kham lutuk hi kan hawi chhuak vel a ti. Te ka va hawi chhuak kha traffic point bula te kan hawi mai mai kha tlangval pakhat kawngkal hi ka hmu a ti. Khatia kawngkal kha ka en vang vang khan ka rinhlelh zawng tak a ni a ti. An van duai si lo mi kawngkal mai mai kha ka rinhlelh zawng tak hi ni tlat pek a ti. Police a na na chuan rinhlelh zawng lo va hmuh kha chu a lo va dap tawp mai a, phone sim card awm lo kha pathum vel lai lo a ka nei. A rinhlelh telh telh police station ah hawi an dawp tak ah chuan a phone ruk na deuh kha in tuam ta a, keimahni address pawh kha lo sawi ni. Tichuan zela lock up ah khan a lo khung ta chuan Sonia an ti a, tichuan engtinge i tih duh an ti a, thu ka sawi lawk rem i ti ang ka ti a, police chuan phal teh reng mai ti a, lock up ah chuan ka va lut a, Pathian thu ka va sawi a, eng vat ka sawi hman ang a inhlau nghal ruat em hman a, a chhuah duh vang nge ka thusawi khan a hne pawh khan a hre lo a, a inhlau hma ka ti ang reng lutuk a, engtin nge tih dawn an ti a, zan khat chu riat ve rawh se ka phone chauh a ni si lo a, kei lo ngaihdam ngawt a dik lo ve ka ti a, inah chuan ka hawp phei leh ta a, tichuan ka pa te chuan TV lo en a, ka ipte atang chuan ka phone ngei mai chu ka phawrh ta a, pa vawiin tlai ka tawngtai ka hriat rawh ka ti a, aw ti. Pathian chu ka tawngtai a lai kha thin tak tak asin ka ti a, Lalpa chu pakhat awm rawh se. Lalpa in harsatna mei mit leh mi sak hi a lo tum lo, buaina min chim that sak hi a lo tum lo. Kha buaina karah khan dinpuitu ka nei tih hi ka Pa hmuh tir a tum a, ka Pathian chu chawimawiin a lo awm ta a ni. Hallelujah! Unau ka Pa nunah chuan ka Pathian chu nungin a inphuang asin aw. Chawimawi a awm chhunzawm zia chu maw? A nu lawk a kan hre lo te khian school a bo ve leh a, ka pa lo va kal leh a, ka fapa chu va tawngtai tir ve tawh a, kan ti ka pa chuan khan maw harsatna kan dinpui tu ka nei zia chu ka pa hnenah khan nung in a inphuang a ni, nang rawngbawltu chhungkua i ni, i theih tawp in Lalpa tan i pen ve thin, nimahsela ka te kha phuaina mei kha a mi thei lo. Ka harsatna mei kha Lalpa hian ka ti em hmeh mi sak lo che. Lalpa hian hmeh mi sak ngawt che a tum lo. Kha meipuia khan thingpui nu i nei ti lo rawh se. Unau nu vuak phuk in an awm a, an boral si lo. Lalpa chu fak in awm rawh se. Ti duhna in ti khawp hian an awm a, kan sak in an awm si lo. Mangang in an awm a, an beidawng si lo. Ti duhna in an awm a, an boral si lo. Unau nu ringtu nun hi buaina chinfel sak a ni lo a. Harsatna lak kian sak a ni lo a, he meipui dinpuitu kan nei tih a lang thin a, Lungpel chhung a lo hlu a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kha meipuia khan dinpuitu i nei i Pathian chawimawiin awm dawn a lo. Nu leh pa duh tak deuh in tu leh fate hnena in lut chhiah thei tha ber chu in Pathian nung hi a ni. In ro in lut chhiahna chu ei a ral leh vek thei. Motor te chu rei lo te a chhe leh dawn. In leh lo te chu an la duh khawp lo mai dawn. Chuvang chuan maw i hnutchhiah thei chu manganna i tawh nia, lungaihna i tawh nia, dinpui thintu che Lalpa kha i tu leh fa te hmu rawh se. Tichuan lungaihna an tawh hunah, manganna an tawh hunah an nu leh pa te Pathian chu an ko ve dawn a ni. Lungaihna tawh ngai lo tur hian ringtu te Lalpa min ti lo va, na ngai lo tur hi min ti lo, beidawng ve ngai lo tur hian min ti lo, beidawng thin turin, tap fo thin turin, Chau thin turin, rum mai mai thin turin Lalpa min ti a, kan chak lo apiang hian Lalpa chakna a lo lang thin a, Lalpa chu fak emaw rawh se. Lawm em em in ka chak lohna te chu ka chhuak tawh zawk ang. Krista avangin tih duh dahna te, hnawhchenna te, beidawnna te ka lawm thin. Ka chak lo apiang in a ni ka chak thin ni. Lalpa chu fak emaw rawh se. Lungbel chhunga rohlu hi ringtu nun chu a ni. Unau Lalpa hian rohlu hlauh ni tur te pawh min duh chhung lo. Hlum hmel hlauh ni tur pawh min duh chhung lo. Pathian mithmuah chuan hlum bel chunga rohlu kan nih hi a tawk em em mai ni. Mi thenkhat rohlu hlang ang mai lem chang an awm thin. An fate sual avanga an rui an thlek mai mai lai pawn min khawih lo reng reng te tia kha chu ringtu chak lutuk a ni lo mi ang lo rawng a kai deuh zawk a ni. Khatia an fate an rui an thlek mai mai lai pawh nu ber pa ber a khawih lo te chuan mi ang lo rawng a kai tawh zawk a ni. Chuti lutuk a chak ang mai in inchhuah lo tur lem chan lo tur. Ka chhungkaw buaina awm thin, manganna awm thin, engah mah ka ngai lo reng reng, min khawih lo reng reng te, inti thlarau mi deuh te hian an ti thin a. Rohlu hlawm ni tur ang in lem an chang thin. Pathianin rohlu hlawm kan nih a duh lo. I chak lo thin hi a duh. I lungngaih thin hi a duh. I chak lo na ama chakna rawn la thei nan a ni. Hallelujah! Lungpel chunga rohlu i nih hi Lalpa hian a duh tawk em em mai ni chu mawle. Unau deuh ṭum khat chu maw hmeichhe pakhat Mizoram a rawngbawltu pakhat hi mi rawn pan a, Frederick tih tihpui che ka duh a ti a, kan inkawm a, a harsat a neih ber mai chu khakna hian ka khat tawh a ti. Chunu chuan mi ka rel nasa em em mai a, rawngbawltu keimah ai an fak deuh ni ka hriat na chu ka rel chhunzawm mai zel a ti. Ka bula rawn inpuang tak tak chu mi rel ka lo ching tak bawk a, keimah ngei pawh min lo rel nasa em em mai. Ka ngai rawn inpuang fai ta vek, i lo ching tak a nih chu a kha ka ti a, min lo rel nasa em em mai, tu sawi nge maw ka tih te kha ma sawi te kha a lo ni. An fak deuh ni ka hriat ka chu a chhe zawng hi ka sawi zel mai a ti ngawr a dik tawh lo, khang na hlir in i khat tawh a nih chu. Pathian siam thar mai maw ni kan tia kan thei tawp in kan counselling ta kan tawngtai dawn bawk a ni. Hian kar khat hun kan inpe leh ta nawn pute hi lo ang la ka ti a ni chu nu chu. Tichuan mi i rel dawn apiang hi lo insum zel ang ka ti a ni. Kan counselling dan chu pui sin. Insum apiang kan i chhinchhiah zel ang kan ti a ni khan ka in hrilh ta a ni. Tikhan kar khat hnuah ka inhmu leh dawn nia nawn puk hi khawiah mah ah thei kan sawi ang che. Ka ti a, tichuan mi i rel dawn hi insum a i chhinchhiah zel ang ka ti a. Tikha ka inkam seng a ni. Tichuan a kar thar ah khan ka inphut a, a rawn lut a ka lo nuih far far mai a, Mawpu kha i a kem ka ti aw khe a ti a. Engzah nge kar khat chhung in lo insum chhiar ang aw kan ti a, a rawn chhiar ta a ni. Kar khat chhung khan vawi 47 a lo insum a ni. An tur zia chu. Nimahsela ropui ka tih em em chu maw. Vawi 47 hlum bel sia rawn a, vawi 47 a chhunga lo hluin a rawn hliah khaw ni. Lalpa chu fak ilo rawh se. Mi rel duhna zia hi a bo ngai lo. I ka thiam em? Chuvang chuan suiin thin i lo ni ni mai thei, zuk leh hmuam ni thin pawh i lo ni ni mai thei, dawhsawi ching tak pawh i lo ni pawh ni mai thei. Khang chakna zawng zawng kha a reh vek hun a hlak reng reng suh. Mi rawn sawn dawn che i chak tawh lo em ni? La chak e. Zu hi duh tawh lo em ni la duh? Nimahsela eng nge i tih tawh si lo? Nangmah khan dinpui tu i nei tawh tih an hmu a, i Pathian chu chawimawi awm dawn a ni. Lalpa chu fak ilo rawh se. Ringtu nun hi Lalpa hian rohlu lo, hlum bel hlan kan nia duh lo. Kan chak lo na chakna rawn la ni Pathian duh zawng a ni. Ka thianpa pakhat hi nupui a nei tawh a, a nupui neih hnuin a harsa ber zual sauh mai a, a tlangval lai chuan drugs ina a tihbuai thin a ni a. Nun kawng hi kan zawh chho te khawtlang kan lawm em em mai a, thian ang leh pa ang deuh titi hian mi hi a en ve a ni. Zai ngaihna tak mai a ni a, zan khat chu chhungkaw an buai a, a pa ngei mai a tingtang duh lai chu vuak keh sak a, a nupui an hnawh chhuah sak bawk a, a nupui nei thar chu a thinlung na lutuk hi kan inah a rawn tlan thla a, Patling tap hi chu pui tak a ni. I hmuh te ka hre lo pui tak hi ni. Patling hi a rawn tap a ni ti chu hei thut chilh a, hei tenawm lamah lo ngai lo mi tap tak tak chuan hna atang hian thil a rawn chhuah thin in hriat. Tichuanin a rawn lut a, patling kha a rawn tap mai chu a hna atangin eng emaw chhuak a, a ti ka kut a phuan leh thin a tia. A ni a kha khua hmu tawh lo reng reng a, patling tap hi chu pui ka ti kha. An tap nasa khan a hna atang hian a rawn chhuak a. A ti ka kut a rawn vuan leh thleng a ni. Meng se chu ka hmel nui lo ti kha hmung a vuan reng lo a. Mi lah chuan ring em em khawp a Frederick a nih leh a ti enge ka ti a. Khatia kawngka ka rawn luh chiah ka rilru kha engmah i nei dan a ti a. Chuti em em ka ni bik lo e ka ti a. Mi lah a ring em em mai a. Ka inkawm ta lo mai rawh tunah tak chuan engmah i la sawipui thei lo ka ti a. Pindan ah sawn lawk a mul a, nakin ei boruak a daih deuh hnu kan ti ti dawn ni ka ti a ni. Amah kha drugs in a lo tih buai vak tawh thin ka ti kha. Drugs a kir mai ka hlau em em mai nun ngai a. Darkar hnih tum vel hnuah chuan A reh rei hi ka ti khawp mai a, ka hlauhthawn tak mai chu Frederick-a'n tah sawn ka ti rawh tih ti vel vel khai ang tih ka hlau a ni. A lehkha na nung vel a ilo siak ang tih ka hlau khawp mai a. Tichuan, hawng ring nei ngam si lovin kawngka chu ka va hawng dek dek mai. Mak ka ti em em mai chu ka thianpa kha ringtlang chu nei tawh lo. Khatiang khawp a keh chhiah leh lungngai a rukna khan Pinela chuan a kut hi a lo beng a. Lalpa chu mittui tan a lo chawi mawi a nih chu ka le. Unau te u, hlum bel chu ka lo hlu rawn eng chhuak chu ka hmu ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ringtu nun hi buaina lak kian a ni lo, mang a ngai lo a ni lo, mang a awm thin, beidawng si lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ti duhna in kan awm a, kalsan in kan awm si lo. Vuak phuk in kan awm a, kan boral si lo. Hlum bel chu a lo hlui ringtu nun chu a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Inchak lohna Lalpa chakna kha rawn lang chhuak thin a. Chu eng chu a mawi em em a ni. He Australia ramah pawh eng tur dik taka chu i chhung a lo hlu eng kha a ni. I hlum bel kha a ni lo. Nangmah ai leh khan thiam zawk, an zir sang zawk, an changkang zawk fe tiraw. An tui tep te pawh i intlak vek a ni lo mi tiraw. An van changkang tak em aw helai ramah hian engkim mai hi kei pawn ka zir a, ka en a, a ropui ka ti a. Chuvang chu nang a hlum bel mai mai kha helai hmunah hian engah mah ngai lo. An mamawh reng reng lo. Chuvang chuan he ramah hian eng tur dik taka chu i thiamna kha ni lo va, i finna kha ni lo va, i remhriatna kha ni lo va, i chhung ro hlu eng zawk kha a ni. He ram thim mekah hian i chhung ro hlu chu lo eng chhuak rawh se. Chu zawk chu ram eng tur tum khat chu Synod-ah hian counselling ka training a. Mi 70 rual vel kan training a, speaker sawm hi eng ang chan that zia chu khang speaker 70 rual vel zingah pakhat na ka ni a, kan pui a ni aw. Tichuanin ka full mark deuh ti tih a, full mark in pek chu tha lo an ti min pe lo mai mai a, hiam tak kha ka nia counselling kha certificate nei thlap ka ni. Tichuan counselling technique kan zir chu power kan ti a, P-O-W-E-R. P chuan problem hmasa berah problem zawh tur, O ah chuan option duh thlan tir tur, maw W ah chuan wait anmahni ke hian va buk tir tur, an buk tawh hnuah E chu elect anmahni ka thlan tir tur tih vel kha kan zir a pakhat a kha ka ni a ni chu. Aizawl veng pakhat ah hian tlangval pakhat hi counselling a ngai a, ka rawn pan ang che tih pawh ka hak zo lo, pakhat a nih zawh hlim a ni bawk a, keimah ngei ka rawn kal chiah ang kha ka tia, tichuan min rawn pan pawh kha ka hak zo lo, keimah zawk khan an inah khan ka zuk pan ta, kan an inbawm, keimah hi sawi duh chu awm, nimahsela pakhatna ka nihna kha lang chiang lutuk a, thlarau thian in sawi duh dang chu rawn nei pawh ni se pi ah khan duh phawt a ngai ni, kan sawi dan kha ni miau a ni chu. Pi kha kan khalh ngar ngar, pi kha kan sawi hnuah khan ka thinlung a sawi duh chawk thin, aw a han duh leh ngai ni. A rei hi ka ti tawh khawp mai W E a rei hi ka ti lutuk keimah hi tur tui ka lei nasa tawh si. Darkar hnih chhung kan inkawm tawh engmah hi lang thei lo reng reng. In counselling hlawh chho an sawi kher kher. Darkar hnih chhung an inkawm a eng ei ang deuh an tia, a hmai khan ka bawk a kham deuh a ti. Ka ti ang deuh kha a ni. Danglam a hlauh lo reng reng ka ni. Tiang chauh kha ni, ka tawngpawlpui pakhat pawh a tia lo. Ka rau thiangin dawm chungchang in naupang pakhat hi ka sawipui a, ka chang khawp mai a mah chauh tih ka theih thei lo nen power point nen hi ka sawi a ti. Tichuan ka sawi zo tak tak chu le ka tawngtai sak ang cheu i ber ka tia ai a ti a tia. Ka ti ang vel khawp a beidawnna kha ka tawk tlat a ni. Keimah hi ka thlan hi rawn tla a, a nih lah chuan min ko tih ka chiang si. Engmah hi kan ang thei lo. Mahse ka beidawng lutuk hi ka thinlung hi a tawngtai ta. Lalpa, ka beidawng a ni tiin ka au chhuak tawp a ka thinlungah hian Thlarau Thianghlim aw sawi tak mai hi a rawn thleng ta, ka lo tawng ve tawng chu tih aw hi a rawn thleng ta. Lalpa aw ngaichang chu min sawm anga pawh kan inkawm lo ang, a nun chu Lalpan a ti dam ta a, tunah chuan rawn bawlin a kal chhuak tawh a ni. Lalpa sipahin awm rawh se. Chuvang chuan aw eng tur dik tak hi keimah pakhatna lo nih kha ni lo. Ka thiamna leh ka certificate kha ni lo, ka chhung a rawn hlui he khawvel thil chi lo eng rawh se. Nu mawl tak i ni maithei, pa mawl tak i ni maithei, zir sang lo i ni maithei, kha hlum bel kha chu a pawimawh ber lo. In chhungkua Lalpa rohlua enna tura a dahna bel chu i ni kha. Hallelujah! Chuvang chu in chhungkua eng tur dik taka chu nangmah rohlu kha a ni. Amen. Lalpa sufakin awm rawh se. Tum khat chu tawng te hi kan thiam lo khawp mai a, hei bel hi chu kan hriat chian zia chu Remmawi nen hian Mizoram pawnah rawn bawl a, zinin kan chhuak a, ani hi chu keimah ah hian vai tawng hi a inthiam deuh a. Delhi a thla dik awm tawh hi ti reng mai. Kei ai hian a changkang deuh a ni. Engemaw pawh hian tuna Delhi kan rawn awm pawh khan vai hi a be ve reng mai. A dik leh dik loh kher lo chuan ka um e ve mai. A be ve reng mai, eng eng emaw chu a hria ni hle. Mahse, mahnia thil sawi ka hriat kha haw khawp mai a. Kan kal ta sam hena ti kha ti mai mai a. Lai pa kha a hawi a khawp mai ka ti khan kei ai chuan ti changkang deuh reng a ni. Luka chu vai ramah rawn bawl turin kan kal a. Taxi driver hi vai tawngin a bia a ni. A biak a kha vai a ni bawk a ni. Chu vai pa chuan Remmawii vai tawng kha a hrethiam reng reng lo a. Vai dik tak mai kha amah hi vai tawngin a bia a. Remmawii chuan a thiam lo nia ka ti a than tir a ni. Chumi hnuah taxi dang a rawn kal leh a ni. Tichuan vai tawng bawkin a bia leh nghal. Mahse chu taxi driver chu a hrethiam lo reng reng. Ka mang ang khan ngawi rawh tih chuan kan tlai mai dawn hete Mizo tawng khan ka lo va bia leh Remmawii kha. Kha taxi driver kha Mizo a lo nia. Mizo leh Mizo kha vai tawngin an lo inbia a ni chu maw? An pui lo tak em aw. He Lumbelia ti khawp hian vai tawng hi a thiam lo a nia. Kha keimah aia vai tawng thiam chu la ni nia. Kei a thiam chu ni chu tlem tak a ni ek do tin char tak tak chung vel bak chu ka hre lo mai tih ka hria. A chha tih ka hre leh a ni mai. Ka hre tlem lutuk ringawt. Ṭum khat chu chutiang mi chu ni mai la, Bangalore ah thusawi turin min sawm a ni. Ka u phur em em mai a, ka ṭawng chhiat dan chin ka hria, he lum bel chu engmah a ni lo tih ka hria a ni. Ka thusawi tur Mizo ṭawnga ka neih chu sa ṭawngin ka ṭhiante thiam deuh ka leh tir vek a, an ziak chhuak vek bawk a, naupang lehkha zir leh ang deuh mai khan sa ṭawnga ka thusawi tur ka ziak chhuak a, bai hat leh ta a ni. Sermon bai hat hi chu hau tak tak hi a lo e. A kar a ka fiam thu kan thaw zeuh tur pawh kha sa tawng vek kha ka ngai bawk si. A sei duh em em mai. Zan rei dar khat ah te pawh kha ka la bai hak hlauh mai. Lehkha sir tha leh hi ka ang ka ti reng mai a. Mahse ka zir nasa bawk a ka sawi tur na nana kha chu ka thiam chiang viau in ka hria. Helai ka Bible man thiam sa kha hman thei ni lova New King James Version Bible ka hmang ta. Ka inbuatsaihna tha ka tih kha. Tichuan a tam khawp mai a tia ka ding ta hma khan. Ka inbuatsaih ang chu Pathian zarah ka sawi chho zel, ka sawi chho zel a ni. Tichuan Bible chang zuk chhiar ka tum lai tak mai khan ka Bible keu than lo a tia, ka chhiar duh tak kha ka zuk hmu fuh thei miah lo mai a. Chuan ka zawnga ka hmu mai thei si lo. Chuan chhiar ngei ngei kha ngai bawk si, ka bai khan ka ni kha maw? Tikhan ka zawnga ka hmu thei tawh bawk si lo. Ka mal ang lutuk kha ka hmu thei tawh si lo kha, ka ti ngaihna hre tawh lo, ka sap tawng thiamna nei tawh bawk si lo kha, ka zawt pah khan Hallelujah, Hallelujah ka ti leh kha, zawt pah khan Hallelujah kha ka ti char char a, a khan tawh khan Praise the Lord kha ka ti leh thin a, a chang khawp mai a ti khan, tin ka zawt pah khan Hallelujah kha ka ti leh thin a, kawka mipui lah kha ka thawk tak tak emaw nia lo Hallelujah ka hre em a rawn Hallelujah ka sak kha a tha hle ka ti te ka zawng char char a ni, ka zawng char char. A kha tawh an praise the Lord kha ka ti leh thin a ni. A hnu fe a kan tak tu ta ti chu ka sawi chhunzawm leh ta a ni. Bangalore chu anmahni common language chu Canada tawng hi a nia. Ka chhuk thla khan Kohhran upa khan min chibai ta a, Canada tawng i thiam ve lawm min ti a, ka pu thiam miah lo mai ka ti a. Chuti sia hman mak ve pulpit ah khan Engate Canada hlawm tawng hlir a Pathian thu hi sawi a ti a ni. Lalpa chu fak i awm rawh se. Hallelujah ka tih kha an bengah chuan Canada tawngin a lo ri chang chang a nih chu. Unau duh tak Lalpa hian eng tura duh tak chu ka chhung a lo vui mek ka lawm hian eng tura duh e. Ka thiam leh ka fing kha a pawimawh ber lo a, ka zir sa leh sa lo kha a pawimawh ber lo a, he ramah hian Isua Krista eng eng chhuahpui tur hian nangmah ka lo insit reng reng suh, ka hlim lo reng reng suh, i chak lohna kha Lalpa chakna chu rawn lawm dawn a ni. Hallelujah! Lawm em em in ka chak lohna te chu ka chhuak tawh zawk a. Krista thil tih theihna chu kan chungah a rawn lan chhuah theih turin Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan ringtu nun hi buaina lak hian sak a ni lo, harsatna chim kal sak a ni lo, buai thin kan ni, lung lungai thin, beidawng thin, kan chak lohna Lalpa chakna rawn lang thin hi ringtu nun zawk chu a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka lehkhabu chhia ka thinlung khawih em em tu chu Oklahoma State-a America rama missionary chhungkua lama lo chhiar fuh tawh pawhin awm ve mai thei. A chhungkua inkhawm tura Pathian nia motor a inkhalh chhuak chu an hmaah hian bawlhhlawh phur motor hi a tlan a, kawng speed breaker angah khan a nia a han insawh kha chu thil phur chuan a thil phur chu a lo ṭawn nghet lo a nia. A rawn thlauh ta a ni. A hnung chiah motor rawn tlan chu a rawn veng ta dawt dawt mai a. Tichuan, chu motor rawn hnunga missionary te chhungkaw chuanna chu a accident ta a. A hma chuan an nu leh pa chu an boral lo va, an nu ngan fate pathum chu vawi leh khat an chang vek a ni chu. Chu missionary te chhungkua chu an ngan ti em em mai a, an fa pakhat pawh boral se an dawn em? Pathum an chan a, chutah a rualin an chan leh nghal a ni chu. Kohhran an ina zawng zawng an inhnuk dawk vek mai a, a thla tel an inkhawm tawh ngai lo va, tawngtai pawh an tawngtai duh tawh lo. Pa zawk chu pindan a indawm tur taka pindan thim a lo thut lai chuan ka thinlung khawih em em chu an nu chu chu pindanah chuan a va lut a ti an pa bulah chuan, Dear, kan chau rei ta, kan lungngai rei ta. Tun ang hun tak hi Pathian kan rin hun chuan i zawng lo vem ni? Chu tawngkam chuan an pa chu a va hniam ta. Unau te i hnenah va sawi ve thei ka van zau tak em? Tunah lungngaihna hmun ei thu a, natna hmun ei thu a, beidawnna hmun ei thu mek a. Kha ka beidawn leh zual hun a ni lo a, tun ang hun taka Pathian i rin hun chu a ni. Kha an chak lohna khan an chhung a rawn hu chu rawn eng chhuak ta a, Lalpa chu fak i rawh rawh se a, rawngbawl ta ropui tak a rawn ni leh ta a nih chu pawh le. Unau deuh Davida nun ah pawh hian hmuh tur a van tam tak em? Uria nupui lakah lo ui re thul te rawh. Hetiang Davida tawngtaina kha Lalpa ka sual e min ngaidam rawh, min ngaidam rawh tih khan a tawngtai tam ber lo asin. Enge tawngtai? Lalpa ka lo hlum bel zia leh tawh lutuk a nih hi. Lalpa ka mihring zia hi a lo chak leh tawh lutuk a nih hi. Unau deuh thlarau thianin kan zingah che ka hriat. Lalpa chu fak in awm rawh se. Ka lo hlum bel zia leh tawh a nih hi. Ka thil thlir dan te a lo hlum bel leh tawh a ni. Lalpa ka thil dawhsawm dan te ka lo tisa leh tawh a ni. Enge Davida tawngtaina kha keimah hian thinlung thianghlim tak chu siam la, ka kawt chhunga i thlarau dik tak chu min siam thar sak leh rawh. Ka chhunga rawhlu chu min siam thar sak leh rawh tih Pathian a chakna a dil a si. Vawiin pawh kha mipui duh tak i lo hlum bel si a let em? I thil thlir dan, i thil dawnsawm dan te, i thil hmuh dan te kha lo ti sak i siam tawh em? Lalpa vawiin keimah hian thlarau dik tak chu siam thar leh rawh. Lalpa ka chhunga rawhlu min siam thar sak leh rawh tiin tun hi Pathian ina kan tluk lo hun a ni lo vem ni? Intichak tura biakin a rawn kal khawm in ti mai thei. Nimahsela he thuchah hi ti hian a tawk a khar turin lo chak lo ang che. Lo beidawng ang che. A ngaihna hre lovin lo rum rawh lem lo chang tawh suh. Lalpa ka tlawm a ni. Lalpa ka sim thei lo. Lalpa ka chu ka beidawng tawh. Lalpa ka chu ka chau vek tiin Pathian bulah lo tlu lut rawh. In chak lohna zawngah khan amah chakna chu a rawn lang dawn a ni. Hallelujah! Mi hrisel chuan doctor an ngai hlei nem. Keimah nia misual leh thatna nei lo hian chhandamtu Lal Isu ka ngai em che ni. Vawinia hian intichak ber lo kal ni mah la, Lalpa hma lo tlawm rawh. Lalpa ngaihna ka hre lo, Lalpa tih dan ka hre tawh lo, Lalpa ka chak lo a ni tih lo in surrender la. I chak lo na piangah van chakna a lang zel ang a, lawm em em in kan chak lohna te ka chhuang tawh zawk a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Krista thil tih theihna chu ka chungah awm theihna turin. I chak lo na han ama chakna rawn lang zel dawn. Mavangin kan awm a kan pe dawng si lo. Kan pa chu fakin awm rawh se. Ti duhna in kan awm a kalsan in kan awm si lo. Vuak hruk in kan awm a kan boral si lo. Ringtu nun chu buaina lak kian sak ni lo in kan chak lo na Pathian chakna rawn lang thleng hi ni. Hallelujah! Chuvang chu i chakna kha hmet hliah in lo awm se. I theihna kha tih bei dawn in lo awm se, i la bei dawn lo na zawk zawk kha tunah hian lo bei dawn tawh lo. A ngaihna ka hre lo, ka tlawm e Lalpa, ka kal ngam tawh lo tiin Lalpa hnenah hian lo tlu lut a, i chak lohna Lalpa chakna rawn lang reng a, i hlum bel siah tawhna khan i chhungah thlarau dik tak chu Lalpa chuan a siam thar sak leh dawn che a ni. Kan thusawi Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Pathian hma punin tawngtai ang.